A DP ka check chin ka online na piang in a PP ka download ta up thara piang in a story em lo lao yan ka lut chin IG san kinatana zai hi tu shiat pui si lo hianin ka ngai si tlai ni len tun ka nuam at su na zanin a fura chalin aruk te hian ka du ve chiang min du ve se ka ti nang chui fu e nai chi ka du e ka mit ta chuan number 1 in ni nuam ka ti ka tong che hi a kha to khian a profile ka check deu sek sek biak thei lo la hi ka ngei ngai lo internet back ka thil post therapiang in ka text a low like vek zel ka pic leng dang ten min lo thi ka fek a mang lo pon an ni chu a chicks mi expo ni se tu na chuan ka tik aruk te hian ka du ve chiang min du ve se ka ti boi ti nang chui fu teu teu nai chi ka du peu peu ka mit ta chuan number 1 in ni nuam ka ti ka tong che hi rang taking ka pen chua ka ding le ve ka the kuala mel tra po ka mu nual kha kan soi nge ka du bi nge kha to lakin a zai zan tin ka ve ve tra la i le triana le da po an nol teu mu hun hun a biap keu ti la ma ka ka trian te ka biak ra ui ha lo sha tiam mi lo me ka lai zo ai ka du ve che min han ti se ariang lung lom a ki mau zai